rai ra ta khua a sei le thin dua chen rang zia ni a phang takin min chiar tira a chunga lawm thu ka chei ani chiar tan hal mai ang ka hming chu zoram ani a chung kor thei taka tanga sei lian ka ni a hei hi ka chan chin chu ani kum som panga vel liam ta kha chuan tlangwal hlim tei tak ka ni a kan chung kwa in mo thar mel mu kan chak to hle ani ni e ka pial nu som tluangi som te po chu kanu le ka pa te chuan min du pui hle a kan pani chuan kan in mangai in kan hlim lutuk ka mangai ani ani po in min mangai hle khoya po kalila khoya po omila kanin berenga kan chanchin in shrilawin kan ngai lo thlar hi ka bial nu pian chamani a enge ka pe kang o ti in ka ngai tu ve na sa ni e mi tiang chuan sum nei ve ila chuan ka hmangai ber tan chuan rang ka chak mai ni lo lung hlu zung bun te lung hlu thi te le thom no po ka lei sak nge yang ma se ka nei na tin miau si lo kanin ngai zon na arei ve to a mi zong zong in kanin nei hun tur an thlir thup to ma se in nei hun kan la soi lova in nei puya po kala som lo tin ka chung te po hian mama mo kan ma mo ve to nia ti in min fiam ve fowa ti hian ka ngai tu ata a he apian chama hian ka mangai tan ka pek thei hlu ber chu ka thin lung le ka rinom na ni in nei puya soma atan rin omna thuthlung siam pui chu ka tum ta ani ahun alo thlenga silver zungbun ka lei saka chu zungbun mang chuan in nei puya ka som ta a alom zia kha ka mi thla hian alang reng thren a hmuya hupa a mit tui lo nam triama min nei du angem ka ti le chuan tia alubu mat pa in ka oma bein min ku a kei po in het takin ka ku a tlem han nam son hretin a khabe ka vuana a hmui chu ka kuai da ka enge ka ti don ti po chu hrilangai ho lo zawanga mingam lovin amita chinga a hmui a chuan dua tak le dim te in ka fopa ti chuan kuang het sawin du tho takin ka fop ta vong vonga hun liam le hretin kanin nei hun tur po a hnai to hle mai kanin nei don chuan kan pani in kanin nei na tur in pu cha pa ani fomin kan bazara thingtlang atangin ka bial nu nen chuan aizol kan pana kan bazar ve khani a mitam takin an soi thin aizol nula na le mel thatak tak an soi te chu ka han thlir thina ma se som te tluk zo tu ma ka mulo ani po keima chuan alung oi ti hriat takin ka ban fuanin min ku de utlat thina ka nu pui tur kha aizol khopuya khan ka chuanga mi na thatna an mulo ka hlau ka ti don nge waldangin amoina an lo mu veang ti ka hlau zok ti chu ka thin lung zo na om ani hial ani kan ti turte kan zon hu chuan kan khuwa chuan kan kir le a ni thuma liam le me chuan kan in nei ni alo thleng ta ka hmangai kha mo thua min belin biak in kan pana avamoi kher em si vanlal zui hla kan ngai thlak thin tha chung chuang tleitiri ti hla karing theilo ke zong khuwa wang la si zong zong van chung nula zong zong nang khum zo tu hi anom theilo nge an piang to lo nge ti hla te kha som te tan an phua zok ni oma moi ni hialin ka hria ani pastor ma ding chuan pathian le mi pui ma tiam tlate kan ti ve ta a khuanu in malmin soma kumpo aliam ma chuan ka mangai em chuan ka fa nge chu apai ta ka lom zia kha ni e fa kan nei ve to anga patling kan nei ve to don ani ka mangai som te nge po chu nu dik tak nu tling fanei fa te in nga na tur ani to don ani dam taka omin thla aliam zela kan nu po anau pai chu alo lian ta adul chu lo puar ve ul mai anau pai te chu va in me tak em mistri kan ni a ni tin mi in sakna kan in lo thin ka hona piang in kan upui le no te chuan enge an lo ti ka zot ma saper thin kan nu ei chak zong ei to sak te chu anuam ka ti hle a ai chak zong ka han lam saka tui ti taka ai te chu ka tan thil thar vek ni chuan ka hria en nom ka ti ngoi ani
hun aliama kan nu chuan no te anei don tareng mai dam doi na man mo takin kan kala naw nei na pindana chuan ka hruaya lu ve min phal sak si lo pona chuan ka nga ka om mai theilo ka ve ton chena ka tong trai mol boka dar kar ni se taliam ta ka lupui chu a chaw mai angem na watua rei to em tong trai bak ti thei ka nei si lo rel ru tong trai na nen ka ve chen maya chu ta naw nei na pin dana tang chuan naw trap thom ka hreta ka lom lu tuk chu ka tan phei wata nurse ne na chuan ka pi mi pa nge mei chia ti ka zo chuan fanu ani thu min hrila no te nu a tha em ka ti chuan ani po a tha e ti in min changa in her le in pathian hne na lom thu ka soi mola ti chuan in chunga chuan ka luta a ka fanu chu ka ku a no te nu chu ka fopa boite ka lom e o ka ti sapa midang kha ka ral ven boi du lo shim ka lom zia kha mi te lo ton hnu ni ma se ka tan chuan thil thar hlak ania tu ma hriat phak ani lo ka ti hiala sin hun le ni kan chiar beka fa pani na kan nei hnu thariat vel na chuan kan nu pa chuan kan in dang ve a mi in kan lu a kan hlim ve khop mai kan nu pui le fa te tan thei to pin na ka thoka poisa ka tho chhuat tlem chu benga ka khol ve a mania in nei ve nge ka tum ani kan in sak tan tur te alen zong te a pian hmang tur te chu kan nu pa chuan khuma kan soi dun thina kan hlim ve hle ni kum thum aliam le me chuan fa pali kan nei to a ka fa upa ber po kha kum so pani amang ve tona anaw chi mi pa po kum so mani kan tumang nge chuan in sak chu kan tran don to wangin kan in man ro tur kala khom meka chuti lai chuan kan khua chuan mal som na kan donga sarkar chuan kanom na bullok tuipuya chuan motor kalkai ngei turin le min do sakatuma soita kang khan kanom na veng hi min lu deuh hlir kan ni a in lu tu te an chuaka midang an lut le a chutiang chuan kum tin hian thenom thara kan nei deuh zut mai ani kanin chu kan save tana rilru le taksa a chaw thin ngei mai zinga ma taka thawin in sakna ka kala na ka thoka choi turin ka hole a choi khama kan hlo fa pani te nen kan in sakna lam chu kan pan le thina chu tiang chu kan ni tin hun man dan ani kan in pi an thok te po chu kan ina chuan an lo chuang kai ve fo mai an felin kan chung kwa chuan an tlang nel ve tran viawa an contractor phei chu palian ve pa ngai tak ngau deuh lam hi ni a an lo leng fo mai a kan ina chuan ka thiam ang chuan ka lo kom ve thina in saka kan boi em a sum in deilo anasia kan e in po atui lo hle ni in sak chung chu in ren angai ri ni hi ka tim maya kanu puile ka fa te po an lung oi lo point ka hrelo ni khat chu zan ria kan han e don chu bong satrin kan nu chuan alo siam hlu maya e khai maminu khoyami nge ka ti chuan kan then om lokan thok ten milo pek thu asoya an va fel ve ka ti nge a atu ka chuan kani tin ti thin angin zingkar tang na ka kal le dai to a ni thum vela liam chuan ka fapa chuan korthar aneya maminu hei ilem ni ka ti chuan kan thenom pai na fa ti ta na leya an hak tok tak lawa chuan boya hian haro se atia alo pelom le atia ka ngai dan chu a pel ve deuh chu ni thiani kan thenom pa fapa chu aizola oma heta a fapa kortur aleya chuan atok lova boya pe chu avamak ve boya tan aleishim shimani lo mo ka tia ani chuan ka shelo le a soidan chu ani alom ti chawin min changa ke chuan boyanu mikhualania a fel hle bok ma se in shengai kan ni lova kan leina naila ani heklo chu wangin a pek chu piang lo lak hi rem ka ti to lawani ishe thiam ti ro tin nel dan tok po kan thiam angai ka tia ka fapa chu ka ku in boya korthar i mamem ni korthar chu keiman ka lei sakang che o ka tia boite chuan tia buk hat pa chuan apa puya son min duat lu tuka sin in sakna yom lai khan mo apa puya local thina ei tur tui deuh min lei sak thin kan una win ati tarewa engma ka soilo
kanupui som te chu kamel vata amit menga chuan tlan chhemel putlat chuan ka hria a kalaka zep aneim niang ole ka hril to a thian kom dan po thiam ve to mayang tin kai ngei tu a lungoi tak chuan ka fapa chu pomin boite min thilan pek cha chuan lak lo tur o nakina kan chung ko in kan picnic anga thil tui deuh deuh te kan eyanga kor thar te kan leyang o tuna chuan kala boilu tuka kan in tur ka sak zo vele kan picnic don nia o katia boite po chu alom hle mai yes atia a ute chu kan picnic tur thu chu a hril chhong ve ngala zana chuan kan nu chu mutmuna ka ti ti puya kan bo ruak po thaviau atu ka chuan in sakna ka kal le ngal wata kanu pui chu chhun thing pui min petura alo kal dan chu mak ka ti dewani achangin chawhmadar chawm pakhat vela lo kala thing pui min pek zo chuan in lama a boi thu soin a let wata achang le chawhnuwa te lo kala karing hlelta a kanu mobile phone chu ka hack sakta a ti chuan a WhatsApp te chu ka hack sakin ka chui ruta a ni khataliam le chuan ka thil mu chuan min va thong te lul em anin biak na ka mu chu hei hi ni mipa ka tiama che nupuya nei che ka duani ifa te ngei tuani po in kan hruai mayang emo an zirna tur le an mamo chu ka tum sak vek theialom helaya thingtlang ber taka ha taka i khosa zel tur hi ka phal lawani kannu katana i thil ti te hi ka heila wasin kalom lutuk ma se ka fa te kalsana pasal dang nei em chu ka theila bani kapar boy nei tan ka hlana nangin keile ka fa te mamo min ti saka kalome nu pa tak tak chu kan ni theilo ka hmangai che ti hria ma se kanin tong tlai dewani ka ti pal min se thiam don nia mipa ka du che a min du a engin nge min dang ni tin poisa te chu tam tham po ani lo kha kan nu oi ke ni tan chuan kum tluan po kan tho chu phak lo tur ani sin anin biak na chu ka chiar thazela kan nu bank account a cheng nuai khat alo thun saka kan nu chuan kan chung kwa le kan fa te tan athiang hlimna katan chowa avon chu a hlan ta ni ka ngil dupin ka hria ka thowa in lam ka pana kong tluan chuan hei hi ka ngei tu ani kanu pui le fa te mamo po phushu zo lo mo ka ni a pa ni ka watlin lo ve ka chan chu pom har sa ka wati te lul em kanu pui chu adin mun ka ngei tu asaka rual o reng rengin ka siam em ni le thiang hlim na te zaom na te hi heng ro sum hian a lei thei mo rai ra tra khuwa sei mange o ka du than na ni ho lo chuan min zui ta si a ko thana ni se anei nung te piang in din mun tha an hawa khotlanga po paum thei thlek na lama piang onin kan the a ra thei fiam thu chuan mi thin lung a hliama panei nung fiam thu chuan lom le nui pui a hlo si thil bei tham tak ti sual kanei changa ar chuk tuilo khopa min chhuah lai khan kan lam tang an bo zawa paum thei chung kwa in an ti sualero khotlangin a phat moi dan anin zon siak ani si kan hoina piang chu thimina tuama khoilam mai po hi han hoi thin mai la rai ra tra khuwa a sei le thin tuna chuan chu hne chhina chuan ka in chung thlengin min lu khung tamai sia in ka thlen chuan ka fa te ka ena kanu pui ka ena soitu reng reng ka shelo kong khar bula chuan ka dinga kanu pui ka hmangai tak chu enin ka pindana ka kolu ta in din chil ren ronin kan dinga kanu pui chuan ka dan chu mak atingang mai dan rual lovin ka bianga chuan mitui aluang ngia ya atop ta